Sam za som pangana olalpa keini min pelovin ke mani min pelovin imhing chu ro puina pezo kangche ingil ne na le ithu takawangin enga tinge nam tinin khoya nge an pathian khale anti ni kan pathian chu wana aom si a adu apiang atiani an milem te chu tangkarua le rangkachak ani a mihring kut chuak an ni kate an neya an tong thei si lova mit te an neya an mu thei si lova beng te an neya an hre thei si lova nar te an neya rim an hre thei si lova kut te an neya engma an khoi thei si lova ke te an neya an kal thei si lova an shrokin an tong thei hek lo chung siam tu te chu chung ang chuan an omang ani chung ring tu apiang te chu o Israel ho te u lalpa chu ring ro u ani chu an ma ni tran pui tu le an pho ani o arona chung te u lalpa chu ring ro u ani chu an ma ni tran pui tu le an pho ani lalpa ti tu te u lalpa chu ring ro u ani chu an ma ni tran pui tu le an pho ani lalpa chu an min hrenga mal min somang Israel chung te chu mal a somanga arona chung te chu mal a somang lalpa ti tu te chu mal a somang alian ate in lalpa chuan tipung deuh deuh cheu ro se nang ma ni le in fa te nen lalpa mal som dong tu in ni ani chu leile van siam tu ani van te khilalpa van te ani a leilung ero hi chu mihring fa te ape ni mithi te chuan lalpa chuan fak lova hun re taka chukte reng reng chuan an fak hek lo keini ero chuan lalpa chu kan fak to ang tu na tang kum khua in lalpa chu fak ro u